Oleh tuntum kan video tu buang tel lawin delia kaplok ti ampon sortu kan maya buang puyatan sangau osi pulal gin puyan India poisa tangka za somthum pahia aron sponsor lain hukum te tan MZ2 mi bokhan azat soile lo mai te ang aron sponsor le a he video kan siam na chan lo clear ma sang video masalama kan share tangin delia ka kalkha buang puya hian a oi theire re lo maya a video alo en zo vela khan ama channel mi riang vaya aron like ta a kalau mufu maya lut ngala ziong lut ngala comment pe ngal boka pathum pali kuma varsangin milo ena lo mo me apui ngale khuma aron ti ngal fok mai kuma bi pati kan ti ve do ni ke nge po kuman buang pui pati atia kuma pati minung pati kan ti veng ani pon min ti a kuma hi minung pati ama tuna hian minung kuma pakhathi vairama akal me kani tuma kuma pahni anoma minung pahni kan ti ve do ni ani pon mi pahni ati ve mi ti ve a kuma pakhathi minung pakhathi am minung pahni di a pakhathi vairama kakal sabrama kakal ang kalang ini soya akal tanghe talo kan relo ni ani po hi engwange sabrama kakal ati na chan thi kan lo chui nga la om da hian akal nge lom lo lampang a hian akal ti kan thelawa kuma van tlang hi tu na hian sabrama kakal mek ati ni chuan tu na hian kuma van tlang hian dot a soi nge soi lo ti kan themi lawa ba ei sabrama ai kalang angin ai nga ya akal nge kal lo kan themi lo ni ke chuan dot ka hril ngai lawa ani kuma pani hian hian dot bil shine pakhat vairama kala pakhat van thlanga oma mo khuma pani hi engwange om chan tiang khuma pakhat jok hi vairama kal hi do so hi hre ema khuma pakhat van thlanga om chu amani van thlang kima hlir khat yama ani po ai sola zina ti dan ha asoi sual mun ti ni chuan ke soi sual lo ni atu tu ninron soi khum boka delit lang atangin kadu du kan soi khum ve dona ni clear tu te khan social media in do na buang puya pu khum te in do na tunga chak zo kang chuan chumi sha tur chuan video hi minute som hi do na sei ma ni se ilo en tuan angai do na a top thangai en chuan chak zo chu in mai don ni comment lama khan no viewer te ka chat sin nianga a chak zo result in ron puang do na ni avan nuam to nem aba mak thilar puang puya tripura azin la khum te a delia azin na chu mi pakhata minung pahni om ti in kan in pu to na tunge heta hian minung pahni lo ni zo re ti chu video hian in kan shemai do na ni le pukhum te delizin vlog na khirang Olega channel min lo en saktu jongsong te in zawain chibai kan buk ma sa chewa abik takin tuna tripura chamek thianpa buang puya bobik chibai mol le hei tukin chu delhi lama kan hun man top na ber tu ni alo ni ta ti chuan tukina hian tuk chuan te kan han eyanga hei kan tuk chuan ei tu he kan tilang zuanga tuk chuan ei khama hian Delhi khodai fema vur ram munte tin Delhi veng pakhat karim gan sa lasai na munte kan tlo dona channel chung ko te atluanin video min lo thlir sak theu turin kan tua chempa buang puya pon tripura lam a blog na aron upload kan ringa chung te po chu in lo en sak vek donia ka kan share tangin mani lo ka ridila kan han kala zo khua zo khomoi anti mani re triauli ra khuwa khan hotela te cho kan han eya voksa kha adai kho maya puar taka ei a har he maya
kan ei puar vak lo thin rim boma pu pop pop te po kan lo mu to kha heng Delhi 5-star hotel a te chuan han thleng du ni ila bom kha pu khau lawang le pumpui lama thol hi chuan bom hi a zen hi alo tang deuh deuh thina kanin kok deuh sak sak mai kha ni a Delhi a hian buangpui an en hian he hotel a hian kal du ni ila boma pu karing lo ani ole chulam chu kal santa ila hei kan thlenna hotel hi anuam khop maya chome ei tur hi chin lem om lo hian min chhop top maya amai ro chu ke ro chuan zopa takin wangtlang kanu beloi rep bai ba a ei chak hi zunei lo thunga mole ole helam ei le in lam chu du to kila then khat chil alo put lutuk palange hemi en ei huainan hian kan fix le kan ruma ta chuan senchi chi sang sang an hunga ro chu ka in ngam miau mai si lowa du tok dei ila del kho chung lam lu tang o tuk chuan ei khama chuan kan thlenna hotel atang chuan puma puile pumal som photography tan an chuan kan han chuak ve ta kan thlenna hotel hi Delhi hun lai li tak an chief minister ming thatak mai ke sual ta then om lok kha ani achang phei chuan zanria ei khama kam chua pa te hian ku ke sual ta nen hian kanin aulap lo thina ke sual lo phei ve ro hotel lama ten ron len phila te hi kan tia ani hian khei kaman shi lo be ka ha kan kher lo kange te hi ron ti thina ni tu ber in mai te hian kan om thina ti chuan hei traffic jam om lo na khopui tura kalo ngai thina kan ram khopui per india ram khopui per ani wang hian kan tlang zer tura ka ngai lain kan zol khopui ang main traffic lo jam ve na sa tho maya kholum maya kholum lam hi buang puya thin rim lai per 99 degrees centigrade a hol tek ani than afarin isa ta chu kan sorang zup sopa ko klera ta chuan kan hanin thela kan kor ta chu kan han sora than hi adir thuk luk theini mole Delhi khopuya hian makati dek chu buang puya ka ang hi kam hi lawa ka rang chu lo tam maya Delhi khopui tot lutuk le lum lutuk khodai fem Karimganj veng kan han tlan chu nuam ta khop ma traffic jam polo om to lova kan tlan na tur Uttarakhand vur tlak na ram tlang so ta so lo var vo to me lo lang thei to so ta son kan va block don ani kan chuan na motor puke su wala car man lai min man tir luk vera chuan kan da ka ku washing ta chu kan siam nok noka ti chuan secret po judu lovin khuwa tanga ka pai ka zo zial ngai mai chu kan zial chopa kan pak khutal tala vur tlang lo lang po vo mai ka thlir dau lai chuan chen pa buanga kan phone va shim te ang kan tia om lo call me inga phone receive ngata vai ho tu chen ga interview wa se ti tur tam lu tu Tripura ni chu se om lu tu Tripura chuan mo hey zai na kan san tu don ke ni kan ron hodon kan ron zan hodon thung Wena kan ti tur kan zoa ai zola zanin ka ria kang okay po in muila zo là có riêng thôn lầu zo là các thằng lấy hai thôn khi ta mình xong liền hoya đúng ra là sei aba in lat ve Tripura train is lungdari direct ang mo apa boy tak ve in hu lok ngai enge voin lami ti re ya chú interview zikir tu hotel là Mister vai Mister một tí là anh biết em lấy khăn mình có mà hey press conference room ve lami nuam da ni po hey dam tengan omanga kan thleng chho ve me anga cheipo min ka ria kang anak tu ka khuwa katlang da yang kan in biak lak lo lai chon phone na da deuh thut maya a chan chu thir tu te khan in hriat thiam mai ka ring ani ole ti chuan Delhi khodai fem Karimganj veng atang chuan kan kalna tur Uttarakhand vur tlak na hun chu alo hnai ta khop maya wong pu yana kan in phone zo deuh lok chuan kan thleng zui chu ni deuh na maya ti chuan le Delhi tanga kilometer somve kalha Uttarakhand vur tlak naram nuam lu tuk mai chu kan han thleng phea kan han lut chu hamla ta thon thu ka sha chuak ngala kuma puya bula chuan thian pa afop khar mai kan tharau po chu ai lar na khuangun mai tia hamla tan hariso ashikha ang khan kuma puya po chu kan shi rusa sa
ka ngai tu na chuan buanga nom ve se chu buang kha hamlet ta pa tha sang le ma an sang le sela ipa thrau kan I hamlet lal khu min han ki le sela ke khan hamlet ta angin han chon le ve li la kan him om mange ka ti ni chu tianga ngai tu na ka man lai chuan chu vuram tlang le tlang in kar chuan vur to na thuam fam kim le na in pelin kan thian ho pathum chu kan han tleng thla kan camera te lek chuakin kan ju focus chu lai tlang le tlang in kar konga chuan ka kar ang chi lo in chu per zet maya thian pa buang puya kar ang chu ka mu hau lo maya angai to na pi thui khop maya buang rang mai vurama ko karilruwa a oma amak ani hi jong a ser zinga mai ang kan ni ber ta hian ka sia chutia furam te kan fan zo hu chon kan kalchan per jok sarkarina min tir chan la saina hun block tura min ti na chu kan fan ta a helai an la saina hun hi delhi khopuis dai fe mami ani a aveng hun hi karimganj ani a ta chuan kan han lut pheya kuldup singa le arjun singa chuan la an lo sai don chan hi lo ni a rizai hui mizoram lama tanga an lak thak ni om tak te chu an lo potchiat mo la ti chuan chan chin thar te po vai tongin an lo ngai thla poka ti hian delhi vai ho hianin mizo rizai sin du to lo kan rizai hui tak te hi tong te tein an lei thla chu kan hu tong han an han pot theta ti khanin la saina in an per khep maya mu nom ka tinge mai ari te chu buang puya rep vokin bula rep na nen khan ain mil ka ti a ti chuan hei delhi a hian hetiang bike hi an war khop maya petrol a helova i expenditure an hiam awang hian anin ti hua mu tura tam khop maya tin makka ti chu delhi a hian bu an lo pho ve tho thina lo ni a ni a sa khua lum boka dar kar khatte han pho hi chuan aden thei mai tiani khuldup singa hian ti chuan ka ngai tuana chuani helai delhi tlang te kan an thleng tharia an la sai na hun te hilai mizorama lar ter esther han te le buang puya hi an lo shave eng tinge an rilua na tho an zai esther zai te buang puya lam te hi an lo tui pui ve ti te zo ka du ta a ti chuan ra chu singa hi chu mizo chong alo thiam mu mal lova khuldup singa zok hi buang puya a hriat lo te po han zo ve thain ka sia ti chuanin kan zot chodon ani thingpui te kan inanga esther namte kapu mizo no pangsai thiam deuh te kha hai shave esther namte mizo mei cheno pangsai thiam deuh hai shave buang a lam thiam deuh to kha chu siang te ro lam thiam deuh mai mizo manlal ruati sia vanlal ruati mo sai thiam deuh te kha o sang hui deuh to tankurate thangkura se boka don kwami o buang puya po hai shalo mo sia min su sia o siang kapu nang buang puya siam lam thiam deuh mai buang puya zai thiam lam thiam bok kha silo shalo mo ole tankura khasia thangkura mo la sai na huna chuan esther namte te buang puya ten hriat lo te kan zota kan thin te kultup singai chuan buang puya chu hina lo hria pakhat kha chuan a lo hre hau to maya thangkura an lo hre em ringot maya chu bang chuan an la lar tok lo te po ani mai theya delhi karimganj venga hi chuan buang puya po la lar tuk lawama se ming chun lo hre to ni ama hun hi eng khop maya kha esther namte kha chun lo la hremi lowa buang pui kha chu hmin an hre to ni chu bang chuan buang pui khan ka channel lo thlir ka ringa I hma huna enge esther namte ai hian I hma huna enga I kal zel na tur I tombi khop mai ti kha helai delhi karimganj veng la sai na huna tang hian kan ron hril du che ani ti chuan in heng la sai na hun te kan han fan zo hian ho turin kan thian ho chuan kan chuak ta in lo thlir zui le ila delhi airport sira kan thona kan nga lai chuan kan lo chaw damna bula chuanin uipa buanga tho hi aron tlan zura kha kan lo huem buanga bok hi buanga
ti hi an lo vatam ka ti ni chuta Delhi thlawna airport sira chuanin Delhi kan cham chunga min malis thin tu pon min thla turin min lo zong me ke lo ni buang han malis version lu ma ti om tichuan kan thlo chu po a hun don to a ni thum ngot mai Delhi kan cham chungin himna tam tak kan tonga kan van nei hle maya a thlon vekin sarkar suma tiang ang hun kan han mang thei hi kan lom tak ti seta hi chuanin Delhi kal kan lo ni ve tareng maya a thlon veka kal kan han ni le nga la maro chu rilruwa pungpuya omrenga akal hi a oi hlei theilowa ani po YouTube channel khan tran lo la sela sarkar du sak tur khopina thlonin Delhi ya telakal ve vat se ti hi ka du sak hle ni tumanga kan thlo tlon thei chuan zanina hian Delhi lengpui airport kan thleng chho anga ti chuan buangpui po Tripura tangin ni karing kakale kia aron thleng ve bok tura ngaila aizola zol khapuya chen pa buangpui ne anin tura ngai taila tel hisin le Tripura zin in aizol khapui chung kan ron blok leang tlaida ruk alori taboka thlok chuak ta vung maya an thlona atang chuan Delhi khopui chu ka juk chuk thira amoi nge mai alaya nunna tui luang ni om taka lui dungin pha thup mai te akam vela nim hring ka chu alung len thak don he mai ka tia arala building in chhong moi tak lom ta chu engtika nge kan kal le theyang le kan YouTube channel te alena a lo tin tuan se chuan buangpui na sarkar sum vekhian he Delhi muna hian kan lakal le hlo mana ti in Delhi chu ka bai ta ani ti chuan le darkar thumvel kan han thlo hnuga chuan lengpui airport kan thleng ta lengpui airport chuan kan nu pon hlim takin min lo hmuaka heta tang hian aizola kan lut chho anga MZU professor sponsor na in chungte ina po thenglovin zangkhat na chu hotel changkang lutuk buangpui a thlenna hotel zar ko ta khan kan thleng ve don ani buangpui a po voina vek tho hian a thleng chho dona hotel a hian a thleng tak nge a omem ti chu kan fin fi don ani awanuam don le thlir tu te pukhum te Delhi block na chu alo zauta in zawa in nui ula lo dam ro ule